He Tehillim hi mimal tin ten kan thil tiin a chhia a tha a nghawng a neih theih zia kan hriat nawn theihna tur atana tih a ni. Tehillim, Pei Bet, Psalm 82na, Asaph a fakna hla phuah. Pathian chu roreltute inhmuhkhawmnaah chuan a ding a, roreltute ziangah ro a rel a. Eng chen nge dik lo taka ro inrel anga mi suaksual te in duhsak bik dawn sela. Rethei te leh panei lo te ro chu rel sak ula, hrawm tuar te leh pachhe te chungchang pawh dik leh fel takin rel rawh u. Rethei leh pachhe te chu chhan chhuak ula, mi suaksual kut ata chhan him rawh u. An hre lova, an hrethiam na hek lo. Thimah chuan an vei an vei a, leilung hahchhan zawng zawng chu a nghing ta a. Nangni ho hi vantirhkoh te in ni a, in zah in chung nung bera fate in ni, ka lo ti thin a. Nimahsela, mihring ang thovin in la thi ang a, milian pakhat ang thovin in la tlu ve ang. Aw Pathian, tho la, lei ro hi rel ang che, hnam tinreng te hi i rochan tur te an ni vek si a.